tuna hian electric bill pek dan kan zir dawn ani electric bill pek dan chu GPay atangin kan peng GPay atangin ta hian kan lut anga chuanin la hian Mizoram kan chuanga bill 8 digit le 10 digit ma 10 digit i thlan tur chuanin ta hian consumer number kan chu dawn ni 100179279 kan tianga continue kan hmetang chuanin hei ti hian lo lang ta link kan hmet mai dawn ni link kan hmetanga ngak wanga chuanin bill lo lang ta pay bill kan hmet le chiang ti khan zia chu helai hian kan hming le kan consumer number le kan englo khan hming lo lana khan ta khan kan pe mai dawn tina ni chu khazong khani